Nimin March ni 2021 Ningani khan sipaiin March ni thuma an kah hlum tak nula kum 19 leka upa Mah Che Sin chu ropui taka vui liam a ni. Mandalay khawpuia a vuina hun an buatsaihah hian mipui an thahnem hle a, ram tana mahni nunna thapa feh chhuak rawng taka thahna chuan Myanmar mai ni lo khawvel mittui a sur tir a ni. Angel tia an koh thin. Engkim a tha leh vek mai ang tih inziahna tisa tha chunga a beiseina tarlangtu kahhlum thu hian rang takin khawvel a deng chhuak a. An vuini chuan Myanmar khawpui lian ber dawttu Mandalay pumpui chu a nguiin a ngui nguai mai a ni. A beisei ang ngei hian engkim a la tha leh ngei ang. Mahse amah ber hian chu ni chu a hmu dawn ta lo a. Sipai rorelna laka ta zalen duh a, Myanmar mipuite au hla thar a thisen a leitu hian chu an beisei ram chu a chuan ve hman dawn ta lo a ni. Kum 19 mi che sin hi mi hlim thei tak, lam ngaina tak a ni a. A wall-ah pawh a lam lai video te dahin a pa nen an inngaina tawn hle tih hriat theihna tur thlalak hrang hrang a dah bawk thin a ni. Victory Education Centre, Mandalay atanga zir chhuang niin Awi Awi Min Beauty Saloon leh lam zirna school The Star Dance Club neitu a ni a. Mandalay Taekwondo Championship-ah a ber nihna lo hau tawhin Taekwondo trainer a ni mek a ni. February thla a an ram buai hnu lawk khan ram leh hnam tana mi chhuan awm ten an tih thin angin a banah ribbon sen a hreng a, an zalenna rah beh saktute lakah indo a puang. A thil tih hi sawifiah chiam ngai a nih loh thu leh a hrentirtu a pa chunga a lawm thu a sawi. Ram hmangaihna thinlung pumi niin amahah nationalism a bet. Nikum kum tawp lam khan a vawi khat nan an ram inthlanpuiah vote a thlak ve a, a hlim hle. Vote a thlak ngei a ni tih chhinchhiahna a kut a pentui pawl kai chu tilangin a pa nena an ding dun lai thlalak Facebook-ah a pho chhuak a. Ka pian hnua a vawi khat nan khua leh tui ka nihna anga ka mawhphurhna chu ka hlen ve ta e, a ti a ni. March ni thum 2021 a Mandalay-a an kah hlum nula kum 11 mi chanchin hian sawi zui a hlawh a, mak tih leh lainat a hlawh hle a nih kha. A hmel that avanga lar a ni lova, a hausak em avanga lainat hlawh ni lovin ram tana huaisen taka a nunna a hlan avanga lainat hlawh a ni. Sipaiin khawngaihna nei hauh lova a lu-a an kah avanga nunna chan ta hi fanu mal a ni nghe nghe. Kawng zawhnaah nunna a chan dawn tih hre lawk ni awm taka a che khan mi mak tih a hlawh. Cheshin hian a chhuah hma hian a boral hnuah a taksa peng hrang hrang te chu a mamawhtute tan a hlan dawn tih Facebook-a ama wall-ah a tarlang lawk. Everything will be okay tih chuanna T-shirt a ha a, A chhe ber a thlen thut pawh a enkawl a awlsam zawk nan tiin a blood group B positive chuanna card a awrh. A hmatawnga a dinpuite zingah hian vanduaina an tawh palh thut pawh a an nihna chiang taka hriat a nih theih nana an hming, an veng leh blood group chuanna ipte a ak an awm nual a, che sin erawhin langsar takin a awrh, a thuziak awrh pawh a danglam hle bawk a ni. Kum 19 mi chuan thuziak dang Ka lo van duai palh a, pianphunga rual ban lo dinhmuna ding zui tur ka nih hlauh chuan ka nunna chhan tum zui lo mai ang che u. Chutiang dinhmuna ka lo ding a nih chuan ka lo hlan lawk tawh angin ka taksa peng tha lai lai chu midangte in lo pe dawn nia tih inziak a awrh tel bawk a ni. An in atanga a chhuah dawn hian a pa hnenah a haw tlai tur thu a hrilh a, a sawi lawk ang ngeiin a haw tlai ta. Mahse a pa hnena a haw tlai chhan hrilhtu tur a awm ta lo a ni. Amah hi martial artist a nih avangin hmeichhe dangte ang lo takin a huaisen hle a. Sipai sawrkar laka lungawi lohna an lantirnaah pawh hian a hmatawngah ngat a tang. A hmatawng awmte chu pungkhawmte venhim nana hma lam chuh an nih thin avangin thlalatute mitah an langsar thin a. Nula tuaitir huaisen taka a chevel chuan thlalatute mit hi a la zual hle a ni. Chesini kah fuh a nih hma lawka a bula awm Miat thu chuan kum 19 mi nen hian a hma tawngah an awm tih sawiin, Sipaiin tear gas a min vawm avangin men a harsat bakah kan hmai a sa a. A tih reh nan kan bul lawka tui pipe chu ka tlawh bung a. A hma lama awmte chuan kan hmai kan phih. Silai muin min fuh loh nan Chesin hian min pui bawk. Silai an hmeh pawh khan ka la ding a. Chesin hian, Kha fimkhur ta che, silai muin a fuh mai ang che, min ti. Ama sahimna chauh ngai pawimawh lovin midangte sahimna pawh a ngai pawimawh hle a ni. Sipaite hian tear gas an rawn kap phawt a, a hnuah silai mu pangngaiin min rawn phuh zui leh a, a vanduai ta a ni. A chhungte a hmangaih a, a chhungte pawhin an hmangaih takzet tiin indo pawh kan ni lova, chuvangin mipui hnawh darh nana silai hman hi a tul reng reng lo tiin. Chesin chu mi hlim thei tak nia a hriat thu a sawi tel bawk. A high school kal laia a kawm ngeih em em thin. A kum 19 na hmang ve mek Linla Wadi chuan a thiannu hi zai leh lam ngaina tak a nih bakah taekwondo trainer a nih thu a nem nghet a. Wadi chuan, Ani ang mi fel leh kawm nuam kan chan hi thian kan nihna ang leh a ram pum ang pawhin a na takzet. Chuvangin kan rilru a na tlang em em a ni. Kan ram dinhmun inthlak thleng thut kha a vei hle a. Lungawi lohna kan lantir ngei ngei a ngai a ti thin. Lungawi lohna an lantir phat atang khan a tel char char a, ani nena khaikhin a ralah chuan chenep tak ka ni. Kan hnena a awm ta lo hi ka tuar tak zet a ni, a ti. A vuina a tel ve kum 32 mi Saitun chuan a chunga thil thleng hi han sawifiah dan tur pawh ka thiam lo. Sipaite chet dan hi mihring chet dan pawh a ang lo. Kan thin a rim hle a, chutih rual chuan kan unau nu thihna hian min ti lungngai hle a ni. Sipai rorelna hi a tawp thlengin kan do dal dawn a, kan tlawm ngai lo vang, a ti. Ni e, hmeichhe awm nem a nina chunga hnam pasal tha a an puan tak che sinan vuinaah hian a kum rualpui lek lek nula naupang te te an tam hle a. Mipui kalkhawm an tamzia sawisên rual lova tam te chuan a kuang inhawng chu zah taka thlir chunga chung lama an kut zung tang pathum tipir chungin hnam hla an sa rual a. Huaisenna leh phurna petu nunna nei tawh lo che sini ruang bulah chuan ram zalen nih an duhzia leh sipai thuneihna hnuaia awm an duh lohzia an au rualpui a ni. Che sini ruang an vui ni hian Myanmar khawpui lian zual pahnih Yangon leh Mandalay bakah hmun hrang hrangah a thla vang hovin mipui an pungkhawm a, ram zalen nih an duh thu an tlang aupui. Sipaite chuan Yangon leh Monywa-a mipui pungkhawmte chu tear gas-in an vawm leh chiam a, dim baksak lovin an hnawt darh zui a ni. Mandalay-ah phei chuan vawiin khan pungkhawm zinga mi mi pakhat an kap hlum leh nghe nghe. Sipai hotute chuan chuti maia hneh chi an ni lo tih entir nan Cheshin an vui tuk hian Mandalay khawpui chung hniam te teah jet fighter panga an thlawh kual tir a, awmze nei taka mipuite vavin an chakzia an entir a ni. A ruang hi ruang phurhna tawlai lir, a dum leh rangkachak rawng, pangpar tinrenga cheimawiah phurh niin kawngkam tinah pasal tha a nih thu tarlanna thuziak leh a thlalak kengte chuan an lo hmuak a. Two wheeler a zat chhiar sen lovin zuiin zah takin thlanmual lam an panpui a ni. Mipui pungkhawmte chuan rimawi chhepchher kimin rorelna thlak duhna hlain an sa rual a. Khawvel tawp thleng pawhin kan nghilh lawng che tiin a ngelte lenna a leng turin Angel-i chu an thlah liam ta a ni. Engtik nia emaw chuan Myanmar hi ram zalen a la ni leh ngei anga, Cheshin erawhin a sual chhuah an zalen hun chu a hmu ve dawn ta lo a ni. Zalenna an sual kawnga a ngel tih hming pu tlak Angel-i hi March ni thuma Myanmar sipaiin mi 38 an kahhlumte zinga mi a ni tih UN Human Rights Group chuan an tarlang a, Kahhlum a nih dan chungchangah sipai thupuangtu chuan engmah a sawi duh lo thung a ni. Cheshin an kahhlum ni hian Myanmar hla phuah thiam lar tak TZ Win chu kahhlum ni bawkin an khua Monywa-ah a vuina hun hi urhsun taka hman a ni. Kum naupang te ni mah se TZ Win hi hla phuah lamah hriat a hlawh hle a, thalaite fuih phurtu a ni. An kahhlum hma ni chiah hian Facebook-ah a hla phuah pakhat, Thalaite chona hla, Thalaiten thawm kan chhuah nasat poh leh khawvel chu a thiang zual dawn a ni tih chu a tarlang nghe nghe. UN Human Rights Office chuan sipaiin lungawi lohna lantir pawisawi lo an kahhlum zat an chhinchhiah theih chin chu mi 54 an nih thu sawiin, a tak takah chuan hei aia tam daih hian nunna an chan tawh ngei a, an rin thu an tarlang tel bawk. Sipaite hian mi 170 chuang manin an zingah hian journalist 29 an tel. UN Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet chuan security force te chu ralthuam leh tharum thawhna tel loa pungkhawmte tharuma beilet tawh lo turin a hriattir. A hmani lawkah sipaiin mi 38 lai kap hlum mah se, March nili khan Myanmar hmun hrang hrangah sipai duh lohna kawng zawh neih chhunzawm zel a ni. North Okkalapa Township Yangon-ah chuan mipuite hian sipaiin mi 10 an kahhlumna hmunah ngat kawng zawh an huaihawt a. Mi pariat an kahhlumna Monywa khawpuiah pawh kawng zawh chhunzawm zel a ni. Sipai sorkar leh democracy duhtu mingin CDM an thlawpna langsar takin an tilang tih an tarlang a ni. CDM an thlawpna tilangtute zinga police officer langsar tak Yangon Police Department a thawk mek kum 54 mi Colonel Chin Min Tun chuan, Sipaite dik lo taka hmanrua a hman kan nih hi ka pawm thei lo. Kan sipai zawng zawng te thil dik lo tihna hmanrua a hman hi ka duh ngai lo a ni. A tul a nih chuan ka hna pawh ka dah kham mai ang tiin ram pum huapa lungawi lohna an lantir mek a thlawp thu a sawi. Kalnel tin min tun hi kum an hotuten mipui pungkhawm silaia kap tura an tih chu thil dik a ni lo tih a hnialin mipui an thlawp a, an nunna atan a hlauhawm zui tak em avangin an la biru char char. Sipai lam chuan an chhungte vavin CDM thlawpin an hna an bansan bawk. BBC chuan Myanmar khawpui ber Naypyidaw-a police 70 chuan sipai rorelna do dalin CDM an thlawp a, Tunkar tih lam khan Karen State-a Papun Township-a police 12 chuan CDM lo thlawp tawh bawkin an sahim nan Karen National Union, KNU, venhimna an dil tih Myanmar Now chuan an tarlang. February thla tir atang khan police za chuangin CDM hi an thlawp tawh a, amaherawh chu anmahni leh an chhungte dinhmun erawh a hlauhawm hle a ni. February ni thuma Yangon leh Mandalay-a doctor leh nurse rualin lungawi lohna lantir a, mipui kawng zawhtute an thlawp khan sorkar hnathawkte a ti huai sawt a. Tunah chuan sorkar hnathawk mi sing chuang fein CDM thlawpin private business sector-a thawk leh sipai kaihhnawih sumdawnna a thawktu mi sang telin an thlawp zia an ti lang ngam tawh. Tun hnai deuh atang khan Police te chuan CDM hi rawn thlawp ve ta in a ni telin an pung zel a, hrem hma bak an ni thung kan tih kha. CDM thlawptu Police te hi Myanmar Police Force Maintenance Discipline Law hmanga hrem tur niin an duty an hlen lo avangin hrehawm taka kum thum chhung tan ina khung tur an ni. Assistance Association for Political Prisoners, AAPP, chuan Police Force Maintenance Discipline Law hmang hian police pathum chu thubuai siamsak an ni tawh tih an tarlang. Myanmar a buaina thleng avang hian Mizoramah ral tlan pasarih an awm tawh tih hriat a ni. Myanmar atanga Mizorama tlan chhia pasarih te zinga pathum chu police an ni a, Serchhip bial Lungkawlh khuaah an lut. Midang pali chu Champhaiah an lut thung a ni. March ni thuma Lungkawlh khua a lut police pathum te chuan ram chhunga kawng zawhtu te hi kan hotuten kap turin min ti a, mahni ram mi, mahni hnampui te kan kah theih loh avangin kan ralthuam te paihin Mizoramah kan rawn tlan chhia a ni, an ti. Myanmar atanga police ral tlan pathum te hi Mizoram Police leh East Lungdar BDO ten ngun taka thu an zawhfiah hnuin North Vanlaiphai doctor ten an hriselna an endik sak. February ni 28 leh March ni khat khan Myanmar atangin mipa pathum leh hmeichhe pakhat Champhaiah an rawn ral tlan bawk a ni. An kalsan tak an chhungten an tawrh phah thei avangin fimkhur thu hla anmahni hriat theihna tur an hming, an khua leh thlalak tarlan loh a him ber ang. Sipai leh zalenna duh mipui inkara buaina a chhuah chhoh mek lai hian mipui leh mipui inkarah thil lungchhiat thlak tak a thleng ve mek bawk. Zalenna duha nunthapa beitute chet dan zawng zawng sipai leh police te hnena lo hrilh ru thintu Shane Dina te chhungkua chu an chenna veng Ongmingalar atangin veng chhung mipui thinrimin an hnawt chhuak a, ta phan ain khuaah luh tum mah se an luh tumna khua te hian an khua a luh an lo phalsak lo a ni. Tichuan kalna lam tur hre loin an driver chuan a nupui fanau te nen phawng seih lei bulah a hnut chhiah tawp a, kawngkamah an awm rawlai ta mai mai rih a ni. Sipaiin thuneihna pawng lak lo se hetiang thil hi a thleng lo tur. Myanmar chungchangah hian UNO hi a va ngawi rei thei ve tih zawhna a awm thin a, zawhna awm tak a ni reng a ni. Sipaiin thuneihna an pawng lak tuk February ni hnih, 2021 khan Myanmar chungchangah hian UN Security Council chuan meeting a lo ko tawh a. Khami tum khan UN member te chuan sipaiin thuneihna an pawng lak demna thu pass an tum nain UN Security Council-a permanent member panga zinga pakhat China chuan a dodal zawnga a veto tak tlat avangin an puitlin thei ta lo a ni. UN Special Envoy on Myanmar, Christine Schraner chu a lawm lo hle a, Myanmar sipai chet dan chu na taka demin China leh Russia chu UN hmalakna dodal lui fo lo turin a ti hial a ni. UN Special Envoy chu Myanmar Schraner hian March ni thum khan Myanmar sipai sorkara an hotu lu ber dawttu Deputy Commander-in-Chief Vice Senior General Saw Win chu phone a biain democracy rapet zawnga an kal zel chuan khawvel ram hrang hrang te ensan leh hrek an ni dawn a, mipui tawrhna a nasa hle dawn tih a hrilh. Mahse Saw Win chuan hun kal tawhah pawh ram hrang hrang hrekna kan lo tuar tawh thin a, kan tlusawp ngai lo. Thian tlem te te nena kal dan kan zir mai ang tiin tham lo takin a lo chhang a ni.